khawtlanga ni hi mami khawtlanga ni hi second hand car thui tha ni hi mami hi uitete lo ti buaya uitete hian anlo abula hian anom zela ui mangai tu te hi elo inti trong ru lang u mizo hian malain uisa kan ngailo aiin zumun samun mi de hian an aiin uisa aiin ti buai zele ha aiin vup thlupeng phungzel khani kha I lungte in chua khading khani kha mizo hian sai chi kan ngailo kan thil nia khawtlang veng him tu sakol lagate veng him tu sakol te local ta se lo bo tu khading khan khawtlang veng him tu an chin zo ui hi an quality thania fighting dog anti in ang in ria chuwang chuin mangai u zo ui hi api takin zo ui te hi da sang u mami ko thui uite lompa thui ani hi thui sak du chuanin ron pan ver u poisa nei lo tak te chu lo free ang chu subscriber kha chu concession omang ko thui apo a thui thar bokania ama lo tan chuan subscribe ula o subscriber tan chuan concession om theyang consideration om theyang tuksan de ya hadon hi anlo te hoin anlo en ve samai hi nalem NV sa so mami go to sente mami go to hi mami go to ka mo endi an se na ngailo an se chit sa ngailo Mizote thian tra uis thiam an thin zo uite phei chu chuan dog lava dik tak ta hin breathe ni lo we breathe tra kher mai tu dog lava an ni kher lo ka ngai da na ya ngai dan chu ka lo wa ama chu dog lava an ni turatan breathe tra chu kol vero se and chu te chang che bultan se la dog lava ni chho vero se ti chu ga du da ni thawa dog lava ri ka ngai sang hrim chu nang ma ni hi ui mai da chang in che hi chan chu ui chu the most faithful for mankind the most faithful living being for mankind ani topping here ka sap pro thiam ba chun ka mang zo don mami in ti pui in pa don hi hian anlo oma khol bula anlo thu ve tlat zel ni hi hello oma thanks for watching answer lo ma khoi ti mi lo subscribe sak ro hello dog lover kan tam ve to ko ni ti shit non channel hing hi Mizo Dog lover amin lusai dog lover ti amo zomi dog lover chinlu chuk dog lover ti mo in thak ani ona ta chunin
uisa Chinese ho anga thil nunchangthalo to chi kan ni lo ka ba khan India ma kan sia ta chuan kan la achangkanglo deuhhlek ba se kan achangkanglo kalphung thar kan mang chonga kalphung thar changin entrepreneurship kan kalpui chonga tunah potam takin antia fur ziglumte po anthara tikhan anthar chau chon toni tikhan fu te kan tharanga rante kan pura artuite kan lain todel chho turanga yang chubangin be Mizo, be proud. Oh, be proud of yourself. Saptungin kan saving saptung also hian ngay dan tizo hian lo da ila Mizo kan ni na changin Mizo kan chong ani Mizo chong kan chong ani masa India ma kan pet vea India mi kan ni na angin Hindi kan chong ani chuan international la chuan kan om vea kovela kan om vea pathian in da vea asiam tuin ta chuan international language chu English ani chuan English po kan chong ani oh chuan kan ta ani thiam vak po ngai lo zai zir te po atel ve thau chonga hian zai zir pon te ro a meaning expression till in sai du so te kha in sai chu thiam chuan thiam na kha even in vasil na ten alo shi thiam kha ato chau chuwangin kha apoi mo oh ole kan lom tak me ka lom pui buite te nu hi ka lom pui channel semi som ruk pari ka ni to ni Mizo zingah sab zingah po antam lo ang som ruk pari chu le kha thiam de kha thiam kha an ni nga yang ama chu hoisen takin awi mangai na arlan tir hi dog lover te khan Mizo dog lover te khan lo champui ro nangni nin champui lo chun tu man champui tu tur antam lo chu bawin lo champui ro Mizo tlo moi na nen khan tlo moi na nen pon lo subscribe sak ve ro in ti hlim na te hi ho te ni với khát mẹ dâu khá đi mấy khá vàng khan khỏi takin lâu chân bùi sám rồi ô còn nghiền bùi